Awle, awle. Keini pawn document ah kan mamawh dawn sia. Mm, mm. Tikhan loudspeaker in awm khawm em? Loudspeaker a dah kha pawi miah lo nia. Aw, aw. In awm khawm chuan. Aw. Chuan nizanah pawh CM kan hmu a, nimin piah Nizanah kan hmu bawk hei Pu Muanpui te nen. Nizanah phei chuan in mla ho te kan tel vek a, nizan pawh dar 11 kan tel a, kan thleng a, CM ah Pu BBC a tel bawk a, Pu PC a nen Pu Muanpui te nen kan rel ho a. Chuan in inhriat tura chu a hmasa berah chuan sawlai kawng saw a tha kan duh sia, keipawn a tha ka duh a. 45 a kha pawh let hrim hrimin duh chuan a pawh let thei a, amaherawhchu chu kei chu a tha zawk ka duh si a. Tuna CRRI kan tih fo nuai 20 kan pek tawh te khan assessment a rawn nei anga, nuai 20 kan pe tawh sia an rawn kal tawh sia, assessment an tih tur hi kan nei dawn a. Amaherawhchu chu chulaia Vaibel chhe 45 kan ti a, a hran atanga kan ti a, kan pek rawih chuan An nin assessment an rawn tih chuan 45 ai pawn a tam dawn a. I nuai 20 kan pekna tur kha hna kan pek a ngai ni. Tuna kawng saw assessment an tih chuan a hranin sanction tia Vaibel chhe 45 ai a tam pawh kha cheng khan nuai ka lo ti palh a. Vaibel chhe 45 ai pawn a tam kan ring a ni. A tha law lawin Mizoram PWD kan ring lo tihna ni lovin an inkhawl kha an nei zawk a CRRI. Chuvang chuan kan chah chhuak a ni. Pawisa kan pe tawh sia. An ni ina survey tur an nei a ngai dawn. Sawlaiah keinin a lo ti lo mai ru hei hmun dang atangin 45 hi kan ti 45 hi kan vawm pawp ang a. Kan ti dawn tih a kha ngai ta a ni. 45 hi CM pawn kan ti thei lawm. AAES pawh kan ti thei ang a tender pawh kan ko thei ang a ti a. Chuan a vain 90 ni dawn ta. Amaherawh chu kan duh ang level, kan duh anga kawng tha kan nei lo ang tih ka hlau a ni. Chu chu in nangnin a in agitation a in sawi ber a chu 45 min pe let rawh u ti nia. I maw kha ti lai kha ka lo pawt chat lawk mai cheng a. I tukin zinga khami kan kal khawm khanin ti laia pawl hrang hrang te nen khanin resolution kha kan lo siam a maw? Aw. Chumi pawh chu in lo la hriat loh takin kan lo sawi lang hrim hrim ang a, ih kan resolution siam chu ATL road siamna tur sum Vaibel chhia 90.69 atanga an pawh pen Vaibel chhia 44.8 hi dah let ni se, hemi bakin a daih loh chin zawng siamna tur pawh hi written assurance awm rawh se tih kha a ni ta maw? Chu chu nia 44 lak let ringawt tak kha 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 kan buaina a ni ta. Keini chuan 44 bakah hian a dang hi sanction thar law law ila a hranin tiang tih kha ka lo ka lo nawrna a ni tih chu. A kawng tha ka duh sia CRRI an awm kal anga an rawn survey anga kawng tha kan nei phah zawk dawn a nia. A nih loh chuan a hrana tunah kan tih leh a hrana pawh leh Thil hi buaithlak thin a nia, a hemi a file kal lah khan maw, tuna mi ah hian ring law law ula, CRRI hi ring law law ula, tin 45 crore hi tunah hian an thawk ta sela, thaw chhung a rei lutuk, CRRI in survey an tih zawh en loh ah chuan a 45 leh dang han thawhna tura pawh kha i hun langa la nghah ngai 44 a nih chu a chiah chiah chuan maw, 44 point something a kha kan I nghah leh chu ngai tho. Kei pawh in hre vek a, chulaiah a au tu ka nia, a that ka duh a, a lang hian kan au lo a ni mai a, helamah kan bei ngat ngat a kan lo um a. Chu chu a pawh pen anga a lang ang kha a pawh pen chu a nia, a tawngkamah chuan pawh pen chu a ni tho a. A ai tha zawk kan beisei avangin a ai tha zawk kan nawr a ni siamah pawh. A hetia I chu a pawh kan ti ta, a pawh ang pawh lo ni ta sela. An ti a ni rau rau chuan CRRI atangin a khatiang a tia kha kan tia kan lo nawr ve ngat ngat a ni keimahni lam atangin ai tam zawk hi min tihsak rawh u, ai tam zawk hi kan ti angai tih kha kan sawina a ni ta a. Thil siam pawn assurance a pe a, CRRI a rawn kal anga 45 ai pawn A tam pawh kan ring ngei a. Aw sir. Chumi pawh chuan kan rawn siam thei zawk a nia tih a dawt leh han a next leh min pe leh rawh u hei min pe leh lo rawh tih kha chu a tih theih loh chu a ni lo. Mahse a next leh tur kha a kha survey rawn tih that leh a an nin hmun dang an survey daih phei chuan PWD ho survey kan ring ang a a kawng tha zawk kan duh a kha an nin khawl an nei ang kha an nei si lo CRRI khawl ang kha PWD hian an nei si lo a. Chu chu sawlaiah chuan an nin survey law law sela kawng tha i nei law law ang kan ti ta keini chuan. Nia sir khati lai khan i sawi CM ina assurance ka tih ang verbal assurance a tih pawh kha marawh chu Lunglei mipui te hi tilaiah mnf hun laiin in hria anga Congress hun lai pawn verbal assurance chu a awm teh tak meuh mai a tih ziah mahse kut thlak a ni ngai lo a. Chuvang chuanin verbal assurance hi chu kan ngam tawh bik lo a ni. A ziak pawn a tih theih vek alawm, a ziak pawn a tih theih a, a inthawn theih vek a. Kei phei chu helamah hian ka tan pawn a nuam lo a, nawr pawh kan innawr viau a nia, kha chu inhriat a ngai nia. A ngawi reng ang ten min min chhuah a, kan kan tawng chhuak duh lo a ni mai a. Kan kan bei nasa a, kawng pawi siam ngei pawh ka duh, kei pawh ka nakinah ka rawn kal leh dawn a, mahni Saiha leh Lawngtlai ka kal a, ih Lunglei pawh ka rawn kal leh ngai, CM in hna min pe a, kal ngat ngat a ngai a. Chungah pawh chuan hna an tan dawnah te hna te pawh en ka duh a, chutiang chuan kan innawr a, eng pawh ni sela chu chu kan stand a ni a, tunah hian 45 44 point ah kha kan duh let te in tih chuan assurance a tih theih vek. Amaherawh chu CRRI khan an rawn survey thei dawn lo. Khalai kawng kha ATL road hian rawn survey thei dawn lo. Hmun dangah pawh pen a ngai. Nuai 20 kan pe tawh a, an survey na tur, an hna tur hi kan zawn a ngai hmun dangah. Tuna mi 44 point something ah hi chu estimate kan siam ruai anga awm sa pawh a awm a. Khatiangah khan a tih pawp pawp thei a. Mahse kawng tha kan nei ang em, a ai tha leh sual kha kan nei ang em tih kha ngaihtuah tel a ngai a. Chu chu ngaihtuahna min lo sen sak ula, hei Pu Hlan hi kan pe ve leng a, Pu Hlan hian be lawk teh aw. Hello. Aw, hello sir. Aw. I hre thei mai em? Aw, hre thei kha. Aw, hre thei e. Repeat, repeat a ngai lo e tiraw? Aw, ngai lo, ngai lo. Kan Lunglei hi kan hmangaih tlang a. Tha deuh deuh a tih chhoh ang saw va tha tawh ve. Ni e. Mahse, kha sir. Kawngsia, aw. A ti laia zing karah khami vawiin nia kan englo te kan resolution ang kha chuanin kal theih se kan va duh ve. Kawng tha kan duh tlang a ni lo ami? A duh tlang vek. Ani a pui thu berah chuan. Umm duh vek e duh vek e. Kawng tha deuh kan siam dawn nia. Aw. Ente heta MLA pu Papuia kha nia maw? Aw aw aw. I a awmzia chu nichina Pu Marthlan te sawi ang khan. Aw. I sawtlai kawng siamna tur atana kan sawi nuai 90 a vai khan i duhchu sam ang a daih dawn lo a nuai ka tih crore 90 khan a daih dawn chuang lo va. Chu chu chunah hian a tulin tih chuan written assurance ang pawn i tuna mi hna thawhna tur kan neih zawh ve leh a chhunzawmna tur hi 44 something aia tam mah kha i min assure thei a ni kan CM hian. Chumi chu a cheng 10,000 vel bawr min pek thei laia a kan cheng zang a nawt kher kher kha tih ang deuh hlek a, khalai te a kha kan va tih kha chuan kan tan pawn kan duhthusam lo khan a tawp dawn zawk a ni. Chuvang chuanin i a kawng tha kha kan duh ber a ni si a. Chu chu hei hi a sual min per u written pawn in tih pawn kan sawi ang hian chet lak a ni ngei ang tih kha kan ziak mai ang a. Tichuan mla ho nen min min thahnem ngaihpuitu te nen kan en ang a. An ti lo a nih ngat chuan tun aia na pawn kan nawr ang. Mla kan nihna ang pawn chhim lam mla kan nihna ang pawn. Hmun dangah Hun dangah chutiang khatiang a ni tawh thin a tia in hlauhtawnna kha kan hrethiam lutuk a ni. Keini pawh kan hlauthawng thin a, mahse hei hi keini pawh kan vil veng a, agitation luai luai ti lo hian kawng tha kan neih theih nan chuan i a sakalin tian ti ila, kan vil veng a, a hun awm tawk a rawn thlen a, hmalakna awm lo nih chuan kan ni keini ho hian tun INI hian kan nawr ang. Chu chu kei pawn mla chhim mla kan nihna angin ka assure ngam cheu. Umm kha kha in rilru a lo nei ula. Pu Muanpuia hianin kan advisor CM hian a be lawk duh cheu aw. Hello, voice khan record vek tur aw? Aw, record e. Aw, chu tunah chuan awmzia ber chu written assurance in duh pawhin hei PWD Minister Pu Hlana'n a theih reng a ti a. Nizanah pawh khan CM khan Pu Peka kha bia nia a biak loh tur kan lo bia te pawh a lo niang a. Mahnia Pu Hlana hmuh tum khanin a tawng berah a tang sia, President ai mah mah khan a tawng berah a tang sia kan tia kan han be mai kha a nia maw? OB biakna chang kan lo hriat loh vang te pawh a niang a, a kha kha chu kan tih palh a ngai ta liam ta se la. Engpawh ni se tunah hianin a la hma bak a la hma bak pawh pen nge inhriat bak kha pek in pek nghal in duh nge? Chuti a nih chuan Central Road Research Institute chah chhuahna nuaih 20 senga kan chah chhuah ta khang ho ten a aia tha zawk nuaih 45 aima tam an recommend ngei dawnin kan hria a. Chumi chu in duh zah in zawk zawk thlang fel ta ula tichuanin kan ti thei ve ve an ti a nih chu sorkar chuan. Amaherawhchu agitation te pawh kha In lo call off ve te kha kan ngen cheu ni. Kha nen in be ro. Aw, dawt a. Khan a chiang, a chiang in ka hria. Aw, aw. I kawngtha kan duh a, tunah hian assurance 44 crore a kha i min pe nghal ro in tih chuan kan pe thei chu a, mahse CRRI kha kan chah chhuak thei dawn lo, hmun dangah kan pawh pen a ngai ang a. Kha chu duh in, duh thlan in nei a ngai. Kha chu nangmahni mawh ah pawh kan ngai tawh a. Duhthlang ula in duhthlan angin kan ti anga Pu Hlana bulah khan kan ti anga i pawisa heti zat 44 crore hi min pe nghal ula assurance min pe ru in tih chuan kan pe ang cheu anga CRR erawh hmun dangah kan kal tir a ngai ta. Hmun dangah an kal anga hmun dang an survey a ngai pawisa kan pe vek tawh. Aerial road atan survey tur atana kan koh chhuan nia. An nin khawl tha zawk an nei a, a ai tha zawk pawn kawng min siampui thei kan beisei a. Kha erawh chu i kan divert a ngai ve tawh thung dawn. Khamia kha chu nangmahni mawm ni ve tawh dawn tih kha hriatpui a ngai ni chu. Ani chuan sir inla lo keimahni pawh kan lo inrawn khawm anga maw? Aw. Aw chuanin keimah zawkin ami ka lo call let leh mai cheu anga chuanin kan inhrilh mai dawn em ni niang? Aw aw ete hun rei kan nghak thei lo kei kei pawh meeting tur ka nia vawiinah cabinet meeting te kan nei a maw? Chungah chuan thil ngaihtuah ngai ngaihtuah lawk ngai te a awm a rawn min rawn tih rawn sak thei chuan lawmawm ngawt ang. Aw awle awle ka la dawn e. Aw awle. Chibai ule, Aizawl to Lunglei Road siam that tum mek thu, thu kal mek ngaihnawm lo zet thu hi tun tum chu i han khel ve leh thung teh ang. Pu Lalremliana Pachuauin ATL kawng dan mekah CM in Chhimbial mipuite min vo tih thu a ziah hi ngaithla teh ang aw. Lunglei MZP in ATL Road siamna tur sum pawh pen a nih vanga Aizawl, Thenzawl, Lunglei kawngpui an danna kawnga sorkarin MZP hnena palai thuchah a rawn neih han en hian zpm sorkar hian MZP bakah Lunglei mipuite thiam takin min rawn vo ta a nih hi. Sorkar chuan ATL Road siam nana tih theih a neih nia a rawn sawi te chu lo en ta ila pakhatna ATL Road siamna tur cheng vaibelchhe 90.64 atanga la bang awm nia hriat cheng vaibelchhe 44.8 hi pek nghal dan ngaihtuah theih a ni a. Mahse hei chauh hi pek hman a nih chuan sorkar ruahmanna kal meka CRRI estimate siam tur hi hmalak zui theih a ni tawh dawn lo a, a lo daih loh pawhin a daih loh ang anga tawpsan a tul ang pahnihna. Rei lo te nghakin CRRI estimate siam tura cheng nuaih 20 seng a rawih mek hi an estimate fel chuan a tluana siam tur hi cheng vaibelchhe 44.84 aia tam zawk a ngai dawn a, a tul ang zat chu eng anga tam pawh ni se CM hian a approve nghal anga hnathawh zui nghal tum a ni. Hengah hian a tul angin written assurance pawh pek sorkar chuan a inhuam a ni. Sorkar chuan CRRI a rawn dah pawimawh hle a, CRRI hi cheng nuaih 20 zet seng a rawih mek. ATL Road siamna kawnga final estimate chu chu sum pawh pen cheng vaibelchhe 44.84 ai tam ni ngei tura CM sawi siamtu tur estimate a siam ang zat apiang CM in a approve nghal tur thu kan hmu a. Mahse MZP phut anga cheng vaibelchhe 44.84 hi pek nghal a nih chuan Heng nuai 20 zet senga rawih CRRI in estimate a siam chu hnawl nghal tur a tihna a ni thung. Kan CM hian tunah hian cheng vaibelchhe 44.8 pakua hi a rawn sanction thei nghal tihna a ni a. Mahse rawn sanction a nih erawh chuan CRRI hian estimate engzat a tam pawh siam sela CM hian ka approve tawh dawn chuang lo a tihna ang a ni. Chu mai bakah cheng vaibelchhe 44.8 pakua hi MZP duh dana pek chhuah anih chuan a vaia cheng vaibelchhe 90.6 pakua hi ATL kawngpui pumpui siam nana sum awm thei zat a ni ang a, ATL kawngpui siam nan a lo daih zo lo a nih pawhin a daih lo a ni mai tiin sorkar hian thu a thlah ta a nih hi. Indirect takin CM hian Chhimbial mipuite min rawn vo ta zu nia. In pawisa ngen zat hi kan pe nghal cheu a nih chuan nakin lawkah sum tam zawk in hmuh theihna tur in chan thung ang a, tin kan pawisa pek cheu hian in kawngpui siamna tur a daih lo a nih pawhin sawi theih engmah in nei lo ang tiin min vo ta a nih hi. ATL kawng siamna tura sum pawh pen min pek let vanga CRRI in rawtna an siam bawh zui theih a nih lohna chhan tur hi CM hian a sawi lang tel ta miah lo bawk. Hei hi a pawimawh tak zet a, cheng nuaih 20 zet sen thlawn hi kan pawi ti lem lo an tihna tluk a ni. Sorkar hi mipuite tan kan nu leh pa ang an ni a, fate chu nu leh pa laka lungawi loh chang neia nuar thin kan ni. Fate an nuara tha taka thlem lungawi tum aia a vo a invo zawnga chet thawh hi sorkar tha leh ram hmangaihtu inti tan chuan a mawi hlawl lo a nih hi. Tin, The Central Research Institute hi state tina kawngpui siam kawngah technical expertise pe a, research beitu leh training programs buatsaihtu mai a ni a. A hna bul ber te chu kawngpui pavement design siam leh kawngpui dinhmun enfiahtu leimin buaipuitu a ni. Heng baka a hna pawimawh leh chu sorkar leh mimal tana consultancy service anga hna a thawh theihna hi ni leh a. CRRI hi engtik lai mahin kawngpui siamna tura sum leh pai ngai zat estimate dik taka chhut chhuaka a estimate siam anga sum sanction theitu a ni ngai lo. CRRI hi research institution ve mai niin regulatory body a ni lo tih hi chhimbial mipuite hian kan hre ve bawk. State chhunga kawngpuite hi chi hnih awmin pakhat chu state highway a ni, chu lo leh chu national highway a ni thung a. State kawngpui siamna tur atana pawisa senso ngai zat approve theitu chu state sorkar chauh a ni. National highway siamna senso approve theitu erawh Ministry of Road Transport and Highway a ni tih kan hre bawk dawn nia.